Vawinia he dinhmun ka dinna hi Pathianin min hruaina dawhtheihna te, enge ni mite ngaihchanna leh hotute zah derna avanga vawinia hianin he dinhmun ding hi ka ni. Pathianina tawngtaina tawngtaia min min hruaikhawm kan nih nangin Pathian hruaikhawm, Pathian ruat party kan ni. Pathianina min din a ni tih hi englai mai ni theihnghilh lo ang u. Chumi tan chuan englai pawhin kei pen ang u. A chhan chu kan Chief Minister Delhi zin hmasak ber khanin Nationalism issue-ah a tawng na hle a ni. Central-ah Mizo fa chuan khatiang anga tawng khan awm ka ring lo va. A chhan chu kan duh vang ni lova divide and rule policy tun hma he hnam lo dintute huaisenna avanga then dara awp kan nihna chumi chu chiang takin an sawi chhuak nghal a ni. Kha khan he party hianin a nationalism ah vawiin kan kal thuk tur zia leh kan nihna a taka lantir leh tura ke kan penna kha khan a ti lang a ni. Khatlai kha kan hmu lawng tih hi la awm khawp mai. Pathianin a he party hruai tur atana Chief Minister atana a ruat hian enge a tih hmasak tih kha a ni. Chuvang chuan vawiin hian Economic self-sufficiency kan neih leh theihna tur atan vawiin niah hian DI chhidah kan hmang ta. Chumi tangkawp lo chuan he nationalism leh economic self-sufficiency tangkawp lo hi chuan he hnam hi a survive dawn lo va, he hnam hi a ding thei dawn lo. Nationalism ah sang viau in inngai mai la, economic a kan hniam tlat sia ei leh bar a kan hniam si chuan vawinia kha kan ngaihtuahna kha kan thleng thei lo va. Vawinia ei leh bar ah sang viau ila he mi kan nihna, kan hnam nihna kha kan thlauh thlak si chuan hnam bo kan ni tho tho dawn. Chumi tangkawpa vawinia he ram enkawl tura Pathianina min hun chhuahna lai hian kan chian a ngai ta a ni. Chu chu zpm thupui lei mu chhung rila kha vawinia hian ka sawi duh a ni. Thil dang tam tak chu awm. Kha kan pu khan a rawn sawi ta, a rawn sawi zawng zawng kha han ngaithla ula. He ram tan hian hna an lo thawh dan kha en teh u. Vawinia lalna leh thuneihna atana he rama an rawn pawl thinna hi a na ti ro. Patlingin a thlak tur a nei lo, naktuk zinga chaw chhum tur a nei lo ang vel a ni. Ram ram ngaihtuahna atanga zuk thlir chuan chu dinhmunah chuan kan ram hi min lo hruai thin a ni. Chumi tana kan chhuah lehna tur atana vawinia hian keini party rawn ding kan ni. Tute emaw vang mai mai heti laia entin emaw kan lo intih vel hi eng emaw a tute emaw kan lo kheuh kan lo kheuh hian Pathianina he party min kaihhruai danah hian i chanvo leh i nihna kha i hlauh zel ang. Keini tih ni loin chung lam atangin hremna a lo kal ang ka ring tlat. A chhan nga ti nge kan tih chuan zpm party chhiat theihna kha a tam em em. Hetlaiah hmingin a tling lo takin elected OB ah min dah a, kan han rel thin a ni. Kan party hei chuan a ti chhiang a, hei chuan kan party min pawt hniam ang a kan tihna ang thinah khan Malsawmna a lo kal deuh zel. Kan tana thatna turin a rawn inher zel a mak khawp mai. Chuvang chuan he kan rorelna leh vawini dinhmuna kan dinnaah hian Pathian hi thu takin a rawn inrawlh a. Chu inrawlhna chu hrethiam lo a, keima chakna, keima ropuina kan dah ang tih a hlauhawm. Chuti zawnga kan seng chuan chunglam hian englai mahin Min thlah tham lo min en reng a, chu mi hremna chu kan chungah hian a lo kal dawn. A chhan nga tinge kan tih chuan kan chapo lutuk loh nan tun mla inthlanah khan minority ah chu kan lo la hniam deuh. Chuvangin kan sin hmuh tum kan beisei ang pawh kan pha lo ta. Mahse nangin a takin vawiin nia chuan an rin lohna kha a takin a lo lang ta, sawrkharna kan ti a, vawiin nia chuan min ring thar leh ta. Kan MP candidate tur tan te ka ngaihtuah a, vawiin nia hianin pa zawi awi tak a nih hmel a, mi chapo lo ngil nei tak, mi hnuai raih mai a ni. Amaherawhchu kan sawrkhar ina he ram a hruaina atang hian ani kha mi chak tak leh ropuiah a chhuah dawn a ni. Chu chu awm dan tur a ni. Tin, MP campaign kan han sawi lai hian, MP kan sawi lai hian, MP kan han campaign dawn a, ruling in kan campaign dawn. Chumi ah chuan kan fimkhur a ngai hle ang. Duh duh her chhuahna khawl angin min lo ngai dawn sia kan kalna piangah khan. Kalphung kan kal dana hi kan chian a ngai a. Chu kalphung tharah chuan vawiin nia chu ka inher chho tawh a, dawhtheihna te, ngilneihna te, mahni tan ni lo mite tana thawk tur kan nihna zawkah kan thinlung, kan rilru i dah lian ang u tiin kan sawm duk cheu ni. Tichuan chutiang ang taka economic self-sufficiency leh nationalism kal kawp tura vawiin nia kan hmalakna tur leh kan kalkawng tura hi Nang leh kei hianin a hetia kan ngaihtuahna piah lampangah chung lama min chung lamina min hruai theihna turin englai maiin Pathian awmpuina kan hnena awm renga hi kan theihnghilh tur a ni lo a, chumi chu kan rawn thin tur a ni. A naktuk hi hemi forest a hnathawk hrang hrang wildlife guard kan tih te, Tiger Protection Guard kan tih te leh chi hrang hrang ho te an hlawh ni kum October, September vel tanga la tawh lo te an ni hlawm a. Chung ho te chuan ina naktuk ni 20 hi ultimate tam pe a kan thawk thei tawh dawn lo an tih hun a ni. Kan Chief Minister zahawm tak kan Finance Minister ni bawk hian mahnia aman an phone a. Finance tam pang te tichuanin zirtawp ni khan khatiang hlawh tur kha Finance Department in phalna min rawn pe ta a ni. An rawn sawi dan phei chuan an dinhmun a hrehawm khawp mai. An batna dawr ten bat an phal tawh si lo va, duty in an chhuak lo thei bawk si lo va. Ei barah hna dang an thawk thei si lo, an harsa hle a ni. Vawinia he sawrkhar hianin theih tawp a chhuah a, a hria an harsatna. Kan sum dinhmun vawinia tha lo hle mah se langin chu kan sim kan sum dinhmun tha lo chung pawh chuanin vawinia he sawrkhar hian kawng chi hrang hrangin a tihsak hram dawn a ni. Tin. Hei fishery bikah hian kan sawi duh a chu fishery beneficiary selection hi district level committee in a thlang thin a, chutianga a thlangtu tur chu vawinia hian block te mla ten an rawn theh khawm a, chumi chu kan constitute thei tep tawh a, tichuanin heng thlang te pawh Vawinia kan thlang ve tawh dawn. Amaherawh chu kan thlan dan tura chu a tak taka ti te, a nei te, a tak taka dil thar siam tur te hnenah kan pe dawn. Khang ang tel lova politics tak mai an rawn thlang a nih chuan kan drop leh tho ang. Tin, hei tun hnai maiah hian Tun hma lo ti thin ang. Sangha chi lui a chhuah te an lo ti thin a. Mahse langin lui dungah hian sangha man tur hi awm mang si lo a, heng hi dik lo a ni. Sangha chi supply min dil hi an tam khawp a, application hi ka dah ul mah e, hei hi enge niang aw ka ti a, uluk takin kan zir a. Tichuanin accredited supplier ho te pawh Engzah nge awm ka tih chuti zat an ti a. Tichuanin kan hotute tlawm ngai theiin awm em tiin an tlawm ngaihna kan han dil a. Tichuanin chung zawng ho zawng zawng dil chu a hmunah enin thlan la vek a. Vawiin niah hian khatiang ho khan sangha chi siamna in nei reng reng lo. Political supplier an ni. A tha lo khawp mai. Mahse tunah hian kan khang ho kha han ban mai tur kha dan kha lo awm ve sia. Tun June i ruk thleng vel hi an la nung sia. Chuvang chuan an la ban thei lo a, amaherawh chu kha sangha lui dunga chhuah mai mai tura kha. Vawiin kan puan duh chu dil nei tak tak kha chuanin ziakin min rawn peu la, sangha naute kan pe dawn cheu ni. In duh zat em kan pek loh cheu pawn kan pe dawn hrim hrim cheu. Chutiang chuan kan ti dawn. A chhan chu luang enge thi rar leh mai mai tur leh hriat loh tur ai chuan kan hotute hmun hrang hrang a mite khang ang kha an lo enge ni lungtlet thlir an lo thlir thin kha kan pe dawn. Mahse a thlawn tawp chu ni lo deuh ang. A chhan chu thil thlawn sem kha kan tih loh avang khanin eng emaw eng nge ni a mobilization charge tlem a zawng kha chu a eng person nge maw chu chu kan la eng lo ve ang. Chu chu tun hnai kan han tih theih te a ni. Chutiang ang zel chuanin hei forest ah hian nichin khanin kan pu khan a sawi a, NHI DCL ho hi an zia hi mak em em a, forest clearance te hi lak ve mai tur. Railway heti khawpa kawng an rawn lai nasa hian an la vek, gas pipeline ah pawh an rawn la zel, kan PWD te pawn an la zel clearance hi. Mahse an ni hi eng nge mawni hi an ti tlat mai a ni, a buaithlak khawp mai. Vawinia hian mipui leh min min thlirnaah hian Forest Department hi he kan ram hmasawnna tithuan awptu, he development hampartu atan hian hampartirtu ah hian min ngai ti ti a ni, mahse kan ni lo. Vawinia hianin Compensatory Afforestation, CA, kan tih hi he pawisa hi he kan ram hi ram the a chhuah lova, kan tu kan fate tana chena tlaka a lo awm theihna turin chu Compensatory Afforestation kan tih leh NPV kan tih Net Present Value pawisa kha kha min rawn dah kha. Tichuanin kan state hman turin central ah a kal a, central tangin APO kan ti a, annual project siam nan kan hmang leh a ni. Chumi hmang chuanin forest te kan siam thar a, chumi rual chuanin enge ni hemi a material component deuh te pawh tlem azawng chu dah a ni. Chuvang chuan kha kha keimahni pawisa tho. He kan ram vawinia a tui hna te lo tlemna tak te vawinia hian tlawng tui khuh kan pam mek khuh a statistic hi rawn dah ka lo download hman lo a ka en a a kum tel hianin tui hi tlem a tun ang hunah phei chuan tui hi tlem viau tawh a ni pam tur duh khawp pawh kan nei mang tawh lo. Tin, kan tuikhur hnar te, kan lui hnar a kang chat nasa em em a, enga ti nge kan tih chuan kan ram ngaw kan suasam nasat lutuk vang a ni a. Chung ang ti thar leh tur chuan, chung ang kalpui leh tur chuan kha pawisa te kan hmang a ni. Lakchhuah tam pawh a har deuh a, a khami a kal dan kha a awm a ni. Chumi rual chuan Japan hianin he kan ram te hi min rawn veipui a, JICA project hmangin Chung ang ti thar leh a, kan ram ngaw te chu siam tha leh a, nungcha te pawhin a an tual lenna nuamsa taka an awm ve leh thei a, chutiang ang hmun tur chuan siamna tur hian Japan pawh hianin chutiang project te chu Vainia hianin extra aided project a hi kan project te pawh kan han siam mek a ni. Chutiang ang khawp chu a ni. Chuvang chuanin forest hianin a pek duh loh a nei lo va, khawi laia motor eng emaw chutiang khatiang an ti a, electric hrui line kal a, thing pahnih khat lek kihna tur pawh hian chuti khati tih te a tam em em. Amaherawh chu hengah hi kha thing an lo kih khan kha CA an lo pek a, NPV an lo pek khan Thing dang kan phun leh thin a ni. Chu chu kan ram hi vawinia a nihna ang tura kan pi leh pu tena ei leh bar an lo hmu a, he ram hi ram tha a lo ni a, chutianga a awm reng theihna tur atana kan hman lehna tur a nih avangin thingkung pakhat kih pawh kan ui em em a. Hei tunlai chu mi fridge te kan kalphung thar a ni bawk a, an han check a. Ram ar hmahnia kap tih report a awm chuan kan bawh zui lo thei lo a, fridge a mite pawh kan va la a, zelah kan indah ngawt kan indah nawk nawk mai a ni. Forest Minister ang pawn ka ti thei bik chuang lo, dan kan lo nei a, nungcha humhalh dan kan puang nasa a, kan ti nasa a, chumi chu zawm duh si lo hian vawiinniah hian a keimahni duh dan kha ti laia kalphung hlui hmanlai rilru nen kan kal thinna vawiinniah dan anga kan kalpui avanga hetiang tuar te an lo awm thin. A pawi kan tia kan khawngaih em em a, an sim kan duh a ni. Chuvang chuanin keini zpm te hi chuanin a he sawrkhar dan leh kalphung te a ka campaign lai khanin muanna venga kan tih laiin khi tlai dur tlang ATC pheina kawng phei hnuaiah khianin saza nu fahu kan han hmu ni. Vawinia hianin kan fel viau tawh tih rualin thenkhat kut za deuh vangin kan nungcha ten a An tuar nasa a, a rapthlak a ni. Mahnia sava kap te an awm a, vawinia air gun te hi tha em em tawh a, an hlauh phak lo tang hian an duh lai lai an kap thei tawh. Chutiang khawp te chu a ni. Chuvang chuan kan nungcha te vawinia rem mek a, hei hian kan ecological balance hi vawinia a siam a, anni hianin kha kha kan ram hi a nihna angin an rawn siam thar leh thin a. Chung ang te chu a awm leh theih nan tiin kan humhalh a, chutiang ang a vawinia silai tha te lo tia te hi vawinia hian kan hrilh duh a chu hen silai te tung a vawinia heng hi kan sim a ngai ta, kan ram hi kan pi pu ten an lo humhalh anga kan humhalh a ngai a. Tin, kan lui dung te pawh chutiang zelin mahni a kham rang lui an eng lo va, sangha kha an man teuh mai a. Chung titute pawh chu rang takin report a lo kal a. Lui dung humhalh chungchangah hian Fishery Department leh Forest te hian inremna kan nei a. Central yma te nen vawiinniah hian lui dung hi kan humhalh nasa hle a ni. Chu chu ni. Chuvang chuan tih tak zetin uluk takin engkim kan kalpui dawn a, a lem hi kan ti ve dawn lo. A duplicate a hi a tam lutuk a, kalphungah pawh hian sawrkhar kalphung dan ni miah lo. Mahsela kalphung anga an lo neih tawh kha duplicate an lo hman rei tawh lutuk, kalphung anga kaltir leh tuma pawh kha a harsa khawp mai. Hei transfer an posting te hi kan han ti deuh a, hengah pawh hian a lo buai thlak khawp mai. Amaherawh chu kan tih tawh tha ber tura kan lo ngaihtuah hi chu kan han ti ve phawt ang a, kan hruaitute pawh hian min lo hriatthiam pui teh u. Kan hruaitute pawhin thinlungah hian lo vawng ve ula, la tih that leh te chu kan nei dawn alawm, hei kan sawrkhar dawn chauh a. Chuvang chuanin tunah hian a tha ber tur angin kan ngaihtuah a, a mihring kha party ang zawng kan en lo a, hei hian heti lai hmuna awm hian a thawk tha thei ber ang. He mi hi tlai hmunah hian a awm rei tawh lutuk a, hmun dang a awm ve rawh se tih te kan nei a ni. Khang kha inhrethiam ang a, an nih loh nan han nih te khan, an awm loh nan han an awm thin naah te an awm lo vang khan chung avang te chuanin a An lo kal ang, an lo leng ang a, an rawn ti ang a, rawn hruai zel rawh u, tha takin kan lo chhang zel ang. Chu chu ni. Chuvang chuanin engkim mai hi kan uluk dawn a, heng ang zawng zawng hi vawiinniah he kan Zoram hi Zofa zawng zawng ten thlamuang leh lungmuanga he hnam kan insuikhawm lehna tur atana Lalpana min lo pek ram hi Chutiang anga keimahni unau Zofa zawng zawng te ina inpui an rawn neih leh a, vawinia hian ram hrang a awm mai la thinlung hmun khat a kan inpawh lehna turin he zpm sawrkhar hi chuan he ram hi kalpui a tum a, he kalphung sawrkhar hi chuan chutiang ang tak chuan he Zoram hi enkawl dawn a ni tih kha vawinia ka sawi theih tawk ni se ka lawm e.